sum budgeting dan basic deuh deuh rawn sawi dawn a. He video ah hian pathum awm ta se pathum hmasa berah chuan engatinge budgeting sum enkawl a that chhan. Pahnihnaah chuan enkawl dan tha habits thenkhat tih dan tha a nia chuan pathumnaah chuanin example entirna ka rawn hmang cheu a ok chuan hemi hemi video hi sum siam dan video a ni lo a tangkai pui mai thei a tangkai pui lo mai thei a keimah ah chuan tangkai pui a ka inzir hnu hian engatinge budgeting a thatna chhan a tinge tih chuanin keimah chuan pawisa sum bank account ah pawisa rawn lut a nih chuanin ka hausa hman tur ka nei angin ka inhria mahse kha kha a ni lo engkim ka hriat ka mamawh leh dang neuh neuh kha ka ka hriat phak vek ka hriat reng loh vang hianin sum sum a rawn luh vang hianin ka hmang thei tur ang ka ngai ngawt a mahse ni loh kha kha ah budgeting chuan sum chumi ah chuan pawisa dah chuan an dah thlap thlap chuanin khatiang kha kan rilru hian a hria. Thil kan lei dawn reng rengin chumi hemi lei lei nan bik pawisa hemi zat hi kan dah thlap chuanin kan pawisa kan siam reng rengin kan rilru in kan thluak in a rawn hre tawh mai ang. A hma chuan kan chhut lawk loh chuan kan dah lawk loh chuan kan hre lawk lo a kan ngaihtuah lawk lo bawk a mahse kan budget thlap thlap chuan lei dawn vel eh hemi hi ka nei hemi zat hi ka nei a nia umm chu chu. Change, biggest change chu a hriat loh mahse chhung lamin chhung lamah rilru in a rawn hriat amahin. Tichuan, khawiah nge i pawisa a lut leh chhuak engkim a hria ang chiang deuhin kan rin thu chutah chuan kan hmangin kan hria. A chhuak a keimahni kan rilru a kan chhinchhiah anga kan hriat leh a nih dan tak tak hi han chhut chiah hi chuan thil hi a lo ni lo thin a, mahse kan ziah thlap thlap chuan kan tih thlap thlap chuan kan chhut vek chuanin a dik chiah kha a rawn lang thin a ni. Chumai bakah stress te rilru hahna te pawh tam takin a prevent thei. A ti nge tih chuan khami kha chu pahnihna ah chin dan tha khan kha ka rawn sawi thuk deuh ang tlemin. A pahnihna ah chuan eng nge sum enkawl dan then sum enkawl dan tha basic ka zir hmasa berah chuanin emergency fund Thil thut buaina rawn thleng thut theih kan hre loh chuvang chuan emergency fund neih a tha a, chu chu set lawk a sirah khawih loh tur emergency nih loh chuan emergency tan bik a hman tur kha engzah nge ka hre lo a intan chuan khami ka chu mahse hetah chuan keimah chuan dollar sangkhat ka dah a dollar sangkhat a sirah emergency tan bik chiah ka tih kha ka khawih lo a kha kha ka khawl ka khawl ta a. Ka la hmang ka hman a la ngai lo a mahse ka mi tan reng khan ni thil thut a rawn thleng thei car a che thut thil ah engpawh ni rawh se kha chu alright chuan pahnihna ah chuanin kan hna atang ten min ban thut thei a chiang lo eng nge a chhan vang leh a chhan leh vang chu eng pawh lo ni rawh se chuvang chuanin savings sum khawl that thla thum atanga thla ruk sum ah khawl. Belh zel tlem zawng thlatin tlem te te tikhan kha kha a nia eng naktukah emaw hna atang pawh min rawn ban thut thei ta se emaw thil thleng thut thei ta se ka ka chi aiin ka rilru haiin ka awm ngawt lo so kha kha thla thum atanga thla ruk vel sum kha khawl lawk zel a chhan chu khami khami chhung khan eng nge hna ka zawng thei. Pawh ni rawh se eng pawh ni rawh se kha kha peace of mind rilru kha a ti hahdam. Chung pathumah chuanin duh leh mamawh hriat hrang a pawimawh a, kan duh leh kan mamawh hi inang lo a, kan duh hi kan mamawh ang a hriatna chang a awm thin a, chuvang chuan a ni lo a, kha kha hriat a pawimawh a, thil lei duh em em kan neih kan neih vang te hian kan neih thut te hian online a shopping a motor a kal te hian lei chak thut na a awm a mahse khami kha delayed gratification lei nghal loh te pawimawh leh nghal loh inzirtir you know hma chuan dawrah darkar darkar khat tep an va kal a duh chiah duh chiah a awm lo vanga thil dang lei leh ngawt tih ang te kha a thleng zing a chuvang chuan dawr hla deuh a va kal pawh a engmah lei loh kha ka inzirtir a a hma chuan. Lei Thil leh hi awl em avangin addicting em avangin ka kha inzirtir thei a ni. Duh leh mamawh hriat hrang pathumnaah chuan a ni a. Chuanin umm kha kha ni mai rawh se a. Tunah chuan example entirna ka hmuh tawn cheu. Chuan entirna ka ka hmuh pah entirna pah hianin ka system hmang tur hi ka budgeting system tuna ka budgeting system hman hi zero base budgeting an ti a zero base budgeting awmzia chu umm i sum leh zawng zawng kha i chhut vek ang a i kawl zawng zawng kha i chhut vek ang a chu chu hna i pe vek ang chuan engmah bang tur a ni lo chu chu example ah. Example a hmu loh chuan kha kha hriatthiam a har mai thei a, mahse once you get it i hriatthiam chunah i hrethiam a ni mai. Tunah hian keimah ka hmanah chuan online ah a man pek ngai, kum tin man pek ngai chi kha subscription app ka nei a, ah chu chu ka hmang a. Ka thil ka bank ka hman reh reh hi bank ami kha in connect avang khan a la lut nghal zel a khami kha chu chu nia mahse video video an tih dan hi ka hmuh duh cheu vang hianin online ah spreadsheet ka zawng a chu chu a free ania spreadsheet hi description ah khan download na ka dang a chu chu spreadsheet hi ka hmang thiam bik em em chuang lo mahse. Principle chu a inang vek a, system kha system tih dan hman dan kan hriat tawh chuan a inang a. Chuan ila tichuan hemi hi spreadsheet hi online ami ka hmuh mi siam a nia a tha khawp mai free ah chuan. Chuan hemi chu first page ah chuan a hman dan a hman dan neuh neuh a rawn ti lang a ni he. Chuan chhiar a ngai kher lo a khawm hi chu ka rawn hman dan ka hmuh dawn chu ania chuan hnuaiah hian nia alright let's start budgeting budget okay budget hei monthly expense hemi chu example example a nih vangin tehkhin a nih vangin an fill out sa a chu chu ah keimahin ka ti pah dawn nia bul tang an tan dawn nia okay so paycheck hi kar tin ami pek thin. Kar tin ami hlawi dawn thin zan hi sawm an tawng thin a kar tin aiin thla tin kan tih nge thla tin monthly okay monthly thla tin nih chuan ah hemi line chiah hi ngai monthly tih chuan sangkhat in kan tan ang okay sangkhat in kan tan ang tips tips in dawng em tips tih vel chu hei restaurant vel a thawk te tip in dawng thin nih chuan dahna vel a ni hei. Ngai lo a thla tin sang khatin kan tan ang chuan hei expense hi eng nge hmanna tur hemi an fill out sa a ni hi hemi kan fill out pah dawn nia hemi paycheck hemi spreadsheet bik ah hi chuan paycheck engtik nge hlawh i hlawh i dawn thin khan tih monthly i hlawh thin thla tin nge weekly bi weekly a hmasa berah chuan i pawisa neih zawng zawng kha i dah lut vek ang chuan sang khatin tan ta ila tiraw sangkhat hman tur kan nei. So monthly chuan a hmasa berah chuan i duh ni loin i mamawh ah khan sum kha i dah lut ang a mamawh chu an tih chuan ahh in man rent in man tih pek kan mamawh a ahh za example za ti ta ila chuan in man a ngai a phone man 25 internet umm hemi chu savings savings hi engzah nge thla tin save hi duh. 20% i hlawh atanga engzah ang nge savings i duh 20% tih chuan zahnih percent pawh thlak theih umm 20% tih ngawt 20% save ila chuanin sawma pakhat example ah sawma pakhat i lo pe duh ta tiraw sawma pakhat cheng sawm chen hemi tih hian. A hnuaiah hian hei a inchhut a lo inchhut zel hemi spreadsheet chu tha khawp mai an siam hi 470 kan hmang tawh a umm engzah nge a la bang tih chuan 530 a la bang a ni ahh tichuan i i mamawh zawng zawng kha i ti phawt ang 25 in mahni ka ti tlawm tuk a thil pakhat ka tih zia chu. Keimah ka inpek ka hlawh atanga ka inpek zia chu ahh hman tur duh duh tan fund hemi hi chu mi pawisa zat hi chu eng atan pawh ka hman thei ka duh duh tan ka hmang thei tih kha pawisa ka inpe thin a chuan zai zai kan tih ang 25 aw duh duh dan tan ka lei ka hmang thei hemi 25 hi umm. Chuan hemi big purchase hi awm a, in buai mai thei a hemi hi ka rawn awmzia chu ka rawn sawi fiah lawk ang a hman duh chuan large purchase calculator tih ah hian eng nge lei duh deuh i neih ta Christmas velah Christmas thawmhnaw Xmas thawmhnaw tah hian engzah nge thawmhnaw tan emaw thil Christmas thil vel atan engzah nge in duh tih chuan zathum lo in ta. Zanga lo ni ta se, tun atanga engtik nge tunah hian September tun atanga thla thumah an dah tur aw. Hemi hi thla tin inpek zat ngai a ni, hemi hemi zat hi thla tin a intih khan savings a indah khan Christmas ah chuan hemi zat hi an nei ang tih a ni ta. Chuan budget hemi tan hian engzah nge kha a tih kha 166 hemi khan Christmas atan khan pawisa kha an save tel ve ta a ni ti khan hemi hi big purchase an tia big purchase ni lo hian thil pakhat in ti theih chu emergency fund pawh ti theih ta pawh hian hei savings leh emergency fund kha hran pawhin a dah theih a siam chawp theih a ni chu nghak a ni mai a chuan zariat leh 12 a ni ta a savings hi ti tam mai ang ka chhut lawk lo a hemi savings 30. Ok, 42 a la ngai. Groceries tun thla chu tun thla chu kan seng hnem deuh dawn ni e. Extra. Ok, tam mah mah. Ok, total 1000. Ka hman theih zat hi zero chiah tikhan. Ok, heti khan ka kha ni mai zero based budgeting tih chu i sum neih zawng zawng kha a chuang bang a awm tur a ni lo, hna nei vek tur a ni. I mamawh zawng zawng ah i pawisa i dah lut tawh anih pawhin a bang zawng kha khawi emaw ni dah rawh, savings ah dah rawh. Khami kha savings kha a hna ang a tho a ni. A thousand chiah chiah zero ah hian a awm tur a ni hemi hi tih kha a ni mai. Chuan dawt leh ah chuan tracker ah kal ta ila. Ok, pawisa kan hmang tan. Vawiin hi kan kal anga date ti ta ila tehkhin nan hemi ah hian umm kan bazar ang ok utilities wait ahh bill in man kan pe ang in man kha engzah nge kha ka theihnghilh leh tawh. 200 ti khan a nia chuan ahh kan bazar bawk a tiraw. Example nia mi chu a ni kha chu pawimawh lo utilities bill other expenses tih khan kan bazar a kan bazar tun thla khan kan bazar a kan bazar ah khan kan bazar naah khan zah sawmnga kan hmang ni lawm ni tah hian zah sawmnga aiin a nih chuan hei tah hian zah sawmnga aiin a tlem a daih lo engtin nge kan tih ang kan tih chuan hemi takah hian. Hmang over chang a awm dawn a, hemi hman over chang a awm hian ih hmun danga mi in la ang tih khan lunch tun thla ka ei tlem ka ei chhuak tlem deuh mai ang tiang atan 25 ni lovin 13 kha tikhan cheng 12 bang kha tah hian in dah ang si pakhatah over chuan a dangah khan in adjust leh zel thei tih kha a ni kha kha basic chu ni mai. Ka tan chuan ka tih zin tawh avangin ka tih rei tawh avangin awmzia a awm a, thil pakhat dang leh chu thil reng reng kha budget kha i pe vek a, i budget i pek kha i hmang i hmang zo lo anih chuan a mi bang kha engtin nge tih chuan khami bang kha a next month ah khan a thla leh ah khan a in ah a chhuang kha a in roll over bazar nan za sawmnga kan lo budget ta. Tun thla chunga bazar tlem deuh a, mamawh te tlem deuh a, za chiah kan hmang a, sawmnga la chuang vang kha mi sawmnga kha next month a thla leh tan khan ah roll over a chuang kai nghal. Chumi awmzia chu thla leh kan chuang kai khan budget thil kan tun thla atan kan budget a hun leh kan budget a hun leh khan tun thla ah chuan thla hmasa angin ah bazar nan khan za sawmnga ti tawh lovin za sawm sawmnga kha thla hmasa mi kha. A rawn kai avang khan za chiah kan kan add, za chiah kan plus tichuan za sangma a ni mai. Budget dan chu i tlem azawng idea pek so ka beisei. Hrethiam nghal a har mai thei a tirah chuan mahse thiam tur chuan tirah ti ve deuh a ngai a, hun sen ve a ngai a. Hemi budgeting a har ber chu Thil pawisa kan a chhuah pianga ziah thlak dah luh zel hi a peih awm loh. Chuvang chuan a ni. A har lai ber chu kha kha nia app ka hman ka tih hi pakhat ka hman ka tih hi chu a thlawn lo a, pawisa ka pe a, ka bank ka bank account atanga pawisa chhuak a nih chuan an lo la lut nghal a khami kha keimah ziah loh ngai loin amahin a lo inziak lut a, chuan kha kha man kha ka confirm mai a. Thil mak deuh mai chu tia thil budget reh reh hi tunah chuan a nuam ka ti. Ka phone ah ka nei bawk a app hi ka awm mai mai pah te hian eng atan nge pawisa ka hman theih hemi tan hian pawisa engzah nge ka neih savings ah engzah nge ka neih tih hi ka en mai mai zel game ang a ni pawisa rawn lut a awm a hetah hian a kal thei tah hian pawisa kan ti thei tih ang hi a nuam zawk tunah chuan maw a nghahhlelh awm zawk pawisa rawn luh a tia sum sum lut tih kha sem darh kha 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 nia. Pawimawh chu peih a pawimawh a, i sum lut leh chhuak kha chiang deuhin hemi ah i ziah thlak vek chuan khawnge khawnge pawisa ka hman ka pawisa kha khawnge hman kha awm tih kha zawhna a awm ve tawh lo. A tawpna recap na tan chuan zero base budgeting ah khan han ti ta ila sum i neih zawng zawng kha hna i pe vek ang a, a pawimawh hmasa ah khan i sum kha i budget hmasa ang a, in man te. Bill pek loh theih loh a ngai ho zawng zawng kha i ti hmasa ang a lo bazar chu hmel man te chuan chumi a zawh hnuah chuan a dang kha khami kha chu i thu thu ni tawh a sectors mamawh zawh hnuah kha chuanin i thu ni tawh right savings ah a tha savings ah chuan sum save kha a tha a sum save mai bakah emergency fund thil thlen thut tana mi kha pawisa bik kha dah khawih loh emergency lo atan loh chuan khawih loh. Kha neih a tha a tichuan umm thla thum atanga thla ruk vel expense living expense kha savings khami tan pawh khan neuh neuh kha ah thla tin kha save leh thei bawk a kei kei chu thla tin tlem zawng fund money tih vel kha ka inpe thin a hemi hemi bik budget tlem te hemi bik hi chu. Ka duh duh tan ka hmang thei, ka duh leh ka chhuak thei, ka duh leh thil ka lei thei, eng pawh ni rawh se, ka duh leh ka hmang lo thei, ka duh leh mamawh tan ka hmang thei, ka keimah tan ka duh thut ka duh thlan theih ka tih anga ka awm bawk a ni, ka inpe bawk a ka mi budget tan bik khan aw ni rawh se, chuan kha kha nia budgeting leh sum enkawl vel hi keimah chuan mipui khawp a, a ti a hmain ka ti a. Ka thatchhia ka peih lo a, ka chhunzawm lo la, ka ti leh a. Chuan ka chhunzawm leh zel ta tunah chuan a nuam ka ti nghe nghe a, game khelh ang ka tih kha. Umm yeah, a nia. Alright, see you.